Avoin September ni sang ni som ni pali hi ka che so la tanga kum som na cham ma lo ni ve dir to me ya mi hun chu min venga min ompui tu pathian ne na lom thu om sela chuan heng kum chung zonga ka ti buai em ka chung te zong chunga in zawai chunga lom thu ka soi boka chuan thren rual tha min du saka min buai pui em tu te po in zawai chunga ti tak zetin lom thu ka soi boka ni chuan video te min lo en tluan sak vek turin karon ngen tak me ubok cheu ni ole video min en sak tu ten zawai in chi bai vek ole tun tuma chuanin ati dan dang deuh hlekin karon ti ve mai menga a chan po tia channel ka siam hi atira kha chuanin pikal ka siama ti hian ka zuar ve thina a siam dan hi min zo ti anom ve thina kha channel a tian siam lo loila tangkai puite an lo om ve takin ti kha ril ruwa kha na lo oma chuanin rilruwa kha na lo oma ma se khatia pikol han ti ringot ang ai kha chuanin chome han siam te khang han da te po kha a thavele tho kha katia khati deuh da chan te po kan o naw zinga no pang ber me chia zinga chan no pang ber hei hostel ate om char thin an lo nia tikhanin pasal ten han ya chome han siam tur thi imani na rong bol vak man kha danom thin lawa tikhan pasal ten nei no kha chan rong bol tikha an kuta te lo tla rong bol te lo nga ya mai tinge chu ka siamang te hi aron te mi hi ron zo du thina ka ngai to ta khatiang ang an mani ang rualang pasal han ni le rong bolan ko ta han om thar le nula ang te po han siam dan han samei lo ang te podan lo tang kai pui ta khan katia karil ruwa thiam dan ang kha so me siam dan te po kha karon da ve le ta chuanin thil chi sang a chi dang deuh te po da ve le zel katuma chu vel chu kas nge ka siam chan deuh ber na tang kai pui te an lo om ve khan katia mi za tal te ponan la en tling ve mai thei sin kati khan ya ma se ka be sei lo te bin 1k subscriber te kalo nei ve ya la mak ka til to ka za vel te kha ka nei chau kha karinga ma se min lo en saka min du sak tu te zara 1k lo tling ve ya la lom om ka til to ka nge ka phul lo te ka tia kalom ma thane min ngai pui tu te in zawai chunga kalom ma ni chuanin an li thei bai ki lo ka saka pon enga ka tia in chung rem lo nen bak a thim tatani ron lu dana ai rem lova pon enga ka thu ai bai te lo ka set bok sa ka sira ham chuan voina hianin pasta aron siam ko tuma ka ron siam tum chan deuh po ai ka accident atangin voin hi kum som ani da chia wheelchair kum som ka thutna cham alo ni to a birthday chazok hi ka ti mai china chuan a cham alo nia ka mi teng lo khanin pasta kalon siamang katia simple deuh lekin siamela katia chuanin chuta chuanin hei han soi bel do han soi lok do ka neya kum som chunga wheelchair ka thut chung hianin har sat na sang ka to ka nat na sang te ka to ka chuti ral chuanin thil limum tak te po ka tong tho boka ami chu mihring kan nia khovela nia khovela kan om chung chuan kan ton tur ania chu ma se ti hian hun har sa tak po tok mai la pathian in min ampui renga ti hianin anin min khai chuak le thina kum som chung bor som ve ang reng taka kadom chung in nei a kum som ni mel dam takin min mu tira kum som na chamte alom om katia kalom me ma he mi chung hianin
mi tam takin mualan liama kan thian tha tak tak te po I thale me yang lungai reng so min ti tu te po mi tam takin mual min liam san to a lung len tha khop me an ngai om boka tuti rwalin pathian min hruai na hi alom om katia pathian ne na hian lom thu om se am nun der thong le khatiang ang khan kan ama hlutna te kan hmu fia pa har satna tang te khan pathian ro puina te kha kan lo mu thina chu wang chuanin kan nuna hian eng po hi tongila pathian ro puinan pathian ro puina lan chuana hi kan hmu fia hi apoimo em a chunga chuanin lungai tak lemang ang taka kan tur po pathian hian min lo hnem thina aro puina kan hmu chuan lim takin min lo om tir thina an hetia soile lokina hetia wheelchair ka omma te pon te hianin sarkar na te niam te kan han thong bia do am tong chi ang reng deuh mai hi kan ya holiday ya te an thil ka zuara ka inak bor luk renga tikhanin enge ni dam taka ai mi hrisel thabe pa ngai tak kan ya khanga khan hei atur ve renga ngai na ri ro te kha lo om thina ni chuma ma se tianga kan om tak nuwa hian kan nun na te thu kan nei lo zia le voi khat thotheia kan om ringot po alo ro pui zia te pathian mal som na kan don na sat zia te kan nun thu kan nei lo zia te khat chiang takha na lo langa chu mai ba ka thil lo zo thang te kan lo nia lo hlep ve nual te kha kan lo du ve thina te an holiday ya te chuanin thil he kan zuara ti han hle ve nual kha ka du thina ma se tianga ka om nu hian kha tiang ang ri ru kha abo veka enge duam na ri ru hlep tam nu na kan sum dong ani point a om tok sum dong kan ni chuan hlep chu kan nei ngei tor ani ma se a om tok kha kan sia ta tha khang zong te kha tam deuh han hlep du na ang chi thin lung ang te kha abo veka alom om katia hetianga kanat na tanga mal som na ka don nin ka sia khang te kha kei ma yan ro pui ka ti via karil ru du am na le hlep tam du na em ka potang te kha ka tiang ril ru pulo khan am a om tok ang ka hlem pa chuan kalom em a ka tiang ang thin lung te kha kan put pha a tha ka te chung lo po thil tam takhi a oma taksa hrisel na te po hrisel lo na tam takin min tlak bua ka zun thlum te thyroid te fatty liver te tikhan min tlak bua ka dam doi rengai alo nia ti sang in min tlak bua chungin eng mo ka thei ang te tikhanin ka thok ve a kan kut te tian ala che theia hei ka helai chin hi chu engma che thei lo nia chuan ka kut te tian ka kut chin ka ban te ka du duin ka la ti che theia eng te pathian mal som na ania ban takmial po che thei lo te an online kala che theia te khan eng mo ka ngai poi mo zwan le ka ti chang song tam tak chu kala ti theia kala ti ve tang avo in ni thengin pathian khongai na ni zia le pathian ro pui zia te ka mu thina alom ka ti enge nat na ten min tlak bua ka lunga na in shom viau thin ma se lom na lim na tam tak te po kha alo om ve le thin a kalom em a chuan video te min lo en sak thin tu te in chunga kalom em boka nang ni po in nuna eng har sad na sang te po in lo na tok ve anga in tok mek te po in om boka nga khanga khan kan har satna tang khan pathian ro pui zia kha engemote te ayan mo chwa tur le mo tur ri alo omze na khang kha lo mo be nge turin du sakna ka lan tak zet bok cheu ni chuan to na chuanin kan thil siam tur pasta
chu birthday chazok lom nan ti thom me kan lo sia manga chu kan lo en lenga tangkai pui te in lo om le nge ka be se ya ka do em bokani chuan video te thain ti chuan in min lo like sak ve anga kan the ka thiam ang te tling lo chung le thiam lo chung in tharon da ve ke ai in thiam ve ka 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 hrevet thawa ma se pahnih ka tal pawh tangkai pui an lo om ve be sein karon da ve ram rama soitur tam tak hi chu a om nangin ma se kan soi vek seng lova kha ka tok se chuan tuna chuanin kan thil siam tur lam kan lo hoi to don nia ti hian pasta kha kan chuanga hei alo min to a chuan no khat le chan ve vel kan chuang ani chuan kan ofanga kan bun thliang ti khan tel ka chuanga alo sa to a chuanin purun var le so thing den kha tlem kan thak don ni kan hui sen sep chela adang kan thak liang chuanin tian ai purun sen chan sin kha ke thak le don ni purun var sen sep no kan mo tui don te me nya chuan tomato chan sin hi ka thak liang gas kan her sang dewanga heya zor thleng ti hian kan kang phat don ni aron zor thleng kha ti hianin heya alo zor to lu to ka tomato te phei che hei zor wal a zor vek to a chuan gas kan lo her hia manga chuanin ayeng kan telanga ayeng fian te khat chuan black pepper fian te ni chuanin garam masala hi fian te khat le tlem telanga chuan Szechuan chutney tine machapui ro her koi kha kan koi kha asiam dan po video masa ka da to hi tel bokanga chuanin carrot chan sin hi ka tel le ang tui don te me nya o gasi ka ti hniam char sara alai hol ve langa ka da ni chuan tomato sauce kem ml somni borvel tomato sauce ka leile a kan thadewin kan chopolanga chuan gas tlemin kan ti sang liang kan thadewin kan chopolanga ti hianin kan chuang chep zera chuanin chicken powder fian te khat
tiếng măng lâu phiền tới chân vàng ven này chứ các hành tiền đen á xoan tùy kem cắn lèng tekan gesi asa nga kada xoan ti hanu pasta kan tel to ang ren lo to anin katakin kan suap lang wan chi kan alang chỉ có chỗ ăn thì đàn tóc khá mình đây à mà để đồ ăn đàn khá yan phật vậy yan có thể là tọt mà này thì kan han cho pola cho anh purun na thì xin tết đến cần sana hay cái tiền lẻ Chuan hei tiang ka han so pon le anga chuan kan off ko ang ti hian kan lo siam zo ta ti hian ei thei to ni me a tui don lo to ka in zawa in ron ei ve ro birthday chezok in zawa in ron ei ve don nya a tui don te me nya chuan video min en saka lom thu ka hril le chewa kalom em ani e in zawa in ni man nuam vek ule